Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tum video ah chuanin he kum 2026 kan hman mek hi Hebrai calendar a kum chhiar chuanin kum 1986 a ni a, he kum hi fiahna paltlang hun kum a nih dan te kan lo let dawn a ni. Mimal tin te, kohhran te, ram khawtlangin Christmas cheimawina, tree te, in cheimawina, tar mawi zawng zawng te kan dah tha a, kum thar kan kai lut a, kum 2026 niin kan ngai a ni. Amaherawh chu Hebrai kum chhiar chu chu Lal Isua'n a hman ang ngei kha han en chuanin kum 1986 a ni a. Tina bik takin January 2026 kan tih hi Hebrai kum 1986 a thla pawimawh ber mai leh fiahna hun paltlang hun thla a ni ta a ni. He hunah hianin thlarau khawvelah eng thil nge thleng tih i hriatthiam loh chuanin thil lo thleng apiang hi miten min kalsan emaw mal ngawih ngawih hun Lalpa pawh a reh tlawk tlawk hun nia hriatchang i nei ngei ang. Amaherawh chu kan lo ngaihtuah lem loh leh kan lo hriat ngai lem loh. He kum thar nia kan lo hman kum 2026 a January, February leh March te hi Hebrai kum 1986 ah chuanin thla thim lai ber chumi awmzia chu fiahna pal hun emaw hun thim lai ber niin an sawi a, chu thla chu a hmingah chuan Tevet, Shevet leh Adar an ti a ni. Heng thla pathum te hi an pawimawh em em mai a, ringtu tam tak chuanin he thla hi eng nge an nia, eng anga pawimawh nge a nih tih an hriat loh avang tak hian heng hunah hianin Lalpa Pathian hianin an tawngtaina te ngaithla lo leh reh tlawk tlawk hnungchhawn nia hriat chang an neih phah thin a ni. Hebrai kum chhiara kum 1986 kan hman mek hi a thla lina kan hmang chho mek a. He kum hi Hebrai tawng chuan Vav kum an ti a. Kum pawimawh tak mai niin thlarau lamah pawh inkungkaihna ril tak a nei nghe nghe. Chu mai bakah he thla kan hman mekah chiah hian ringtu tam tak chuanin hun dang thla dang ai hianin Pathian nena an inkungkaihna kha inhlat kehchhia Lalpa aw kha reh vung vung nia an hriat hun a ni a, chutiang chuan mi tam takin an hre reng a ni. Tawngtai te hi a kal lo a, a reh tlawk tlawk a. Fak hla han sak te pawh hianin a hmaa kan va pawh thin ang khanin kan pawh thei lo va. Zai ve tawng tawng hi kan ang mah awm e. Tin kan harsatna va tawn tlang pawp thei tur khawp khan breakthrough va nei tur pawh khanin a harsa em em a, beih fat fat a ngai a. A chang phei chuan chutianga va hawlh tlang tur phei chuan kung thui tak kal ngaiin a hla vawng vawng ni hian a hriat a ni. He kum hi September a inṭan kha a ni a, January hi a thla lina a lo ni ta a, September atang khanin mite hianin thlarau lamah ro riauna, khawhar riauna neiin an inngai hlawm a ni. Chutiang zinga tel ve, inhre ve i nih chuan i mal lo. Mi tam takin he hun hi an paltlang mek a ni. Thenkhat chuan, A hetianga ka awm chhan chu khua te a vawt a, Pathian tan hun ka hman tlem vang te pawh a niang te an ti a. Thenkhat chuanin, Festival hunpui lai te a nia, chu vang chuanin kan buai mup a, hetiang avang te pawh hi nia nge an ti a. Amaherawh chu hetiang thil hi hmanlaia Rabbi te kha chuan an hre chiang em em a. Chu chu hei hi ni, he thla, he hun kan hman mek hi mimala a hma daih atang tawh a, Pathian nena inlaichinna, inkungkaihna kan lo neih dan te khang kan lo tuh rah zung zung te kha fiahna paltlang hun a ni a, enchhin kan nih hun a ni. Chung thlarau lama pur kan lo chawk a, kan lo intih chak hun lai chu Hebrai calendar a en chuanin thlasik inṭan hma ang kha a ni a, khatih hunah chiah khanin Jerusalem pawh kha hual behin a lo awm tawh a ni. Tichuan Jerusalem chu hual beh a a awm khanin ei leh in tur te, supply hrang hrang Jerusalem khawpui chhunga an dawn tur ang te kha dawng thei loin tih chah vek a ni a. Tichuan Tevet thla ni sawm kha January ni kua ah khanin a ral chiah a. Tlai lama ni a tlak chiah khanin a hun kha a tawp a ni. Judai ramah chuanin he hun hi chawngei hun a ni a. A chhan chu Temple hmasa ber a hun tawp chhiarna atan khanin an hman vang a ni. Tichuan kha thla kha kan kal kan chiah a, thla thar dang a rawn awm a, chu chu Shevat thla a ni a. He thla hi biru emaw thukru tihna a ni a. Chutah chuanin. Thanna, hmasawnna lo awm ta se la, chu chu mitena an hmu a, e hma a sawn hle mai e, a rawn lang pup pup mai an tih ang kha a ni lo a, hmuh theih loh chhungril lampanga thanna a ni dawn a. Tichuan, Adar thla a rawn kal leh ang a, chu thla chu thil mak, miracles, te an lang lo a, rawn lang pup pup lo a, hliah khuh mitena an hmuh loh tura thuruk tihna a ni a. Chutiang hunah chuanin Pathian hianin a thil tih theihna kha langsar ual au tak taka rawn lantir pup pup loin, mite hnenah a thil tih theihna a lantir dan chu, E hei thil thleng palh a va ni thei mai awm e, tia thil mak ni si mahse thil thleng palh ni thei si awm ang taka a rawn chet hun kha a ni a. Chuvang chuanin tuna i dinhmun kha a van rit em em, thil ka hrethiam lo reng reng engkim mai hi a reh tluk tluk mai i tih hun kha Pathianin Lang lo lamah a thil mak a rawn lantirna tur thla a ni tihna a ni. Chutah chuanin Pathian chet dan leh sakhuana a kan lo tih dan pet pet kalphung pangai anga kan lo hman thin ang ni lo khanin kawng dangin Lalpa khanin a thil tih theihna a rawn lantir dawn zawk a ni. Pathian thuin he fiahna hun hi engangin nge a sawi tih kan lo en ang a. A chhan chu he fiahna hun hi thil thar a ni lo a, Pathianina tlanna a rawn thlen tir dawn a, a timeline a inphum ru a ni tlat a ni. Pakhatnaah chuanin hualbeh nihna atanga fiah a kan awm dan. Lalte pahnihna bung 25 changkhat leh chang hnih i lo en ila. Nebukanezzara chu a lal kum kuana thla sawmna ni sawmni chuan a sipai zawng zawng nen Jerusalem do turin a rawn thawk a. A velin awmhmun a khuar a, bangdai an theu mup a. Lal Zedekia lal kum sawm pakhatna thlengin khawpui chu an hual bet tlat a. Kha thla sawmna Tevet thla kha tun thla kan hman mek hi a ni. Tin, a ni sawmna kha January ni kuaah khan a thleng ta bawk a. Miten khua te, ram te an hual reng reng hianin khaw chhung kha an va bei nghal pawp ngai lo a, khua an hual khanin a chhunga ei leh in tur lak luhna tur kawng te kha an ti ping vek thin a ni. Chutah chuanin anmahni khan eng ang chena rei nge an tuar thei anga an lo do ve thei ang tih an en thin a ni. Chutiang chiah chuanin hmelma pa pawh hianin mi a rawn bei nghal pawp lo a. Mi a veh a, mi a hel kual a, a han hual khanin engtia rei nge kan lo do let thei ang tih a en thin a ni. Chutah chuan mahni leh mahni kan intih chhiat theihna turin chutiang ang chuan hma a la ta thin a ni. Hei tak hi ania Rabbi te khanin an lo hriat chian em em kan lo hriat si loh chu. Chhuah zalenna a awm hma hianin hual beihin kan lo awm hmasa thin a. Breakthrough a thlen hma hianin mihring hi a awmna ngaiah hreawm takin, mang ang tak, beidawng takin a awm hmasa pawt thin a ni tih hi. Chung fiahna harsatna atang chiah chuanin tunge rinawm a, tunge bei chau chau peih a, tunge chhel taka lo ding a, lo hmachhawn ngam tih hi enchhin fiah kan lo ni reng thin a ni. Pahnihnaah chuanin lang lo lam atanga chhanna hmanga fiahna. Shevat thla kan luh turah hianin chawlh pakhat a awm a, Tu Bi Shevat an tih a ni a. Chu chu thingte tana kum thar tihna a ni. Engvangin nge thlasik khawvawt thingte an chul thup laia thingte tana kum thar an lawm thin kan tih chuanin pawn lamah A langsar lam kan hmuh theih lamah khan thingte kha thi thup engmah rah chhuah lo angin lang mah sela, khatih hunah chiah khanin hnuai lamah an zung an lo kaih nghet sauh sauh a, nunna thar siam turin hna an lo thawh hun a nih vang a ni. Rabbi te chuanin Shabbat thlaiin a entir chu lang lo lama chhanlenna hi a ni an ti a. He hun hi a ni, Pathianin kan hmuh loh leh kan hriatthiam phak loh a, kan tana tha tura kawng a lo siamna leh rem a lo ruatna hun chu ni. Psalm pakhatna chang thumnaah chuan heti hian a lo ziak a, Lui kama thingphun ang an ni anga a hun takah rah a chhuah thin. A hnahte pawh a uai ve ngai lova, a thil tih apiangah a hmui ngil zel ang. Psalm ziaktu hian a ziah tel loh chu thingte hianin kan hmuh loh lai kan hriat miah loh hian a taka rah an rawn chhuah a, hnah hring thar te an rawn pek hma hianin an zung chu lei hnuaiah thuk takin an kaih a, nghet takin an lo inphun a, nasa takin hna an lo thawk thin tih hi a ni a. Chu chu Shevat tih awmzia chu a ni a, chu chu tun hun hi a ni. Heti lai thu hi Hebrai tawngin kan chhiar chuanin hun bi, season, hi Moed tiin a inziak a. Hei hian hun bi chauh a sawi lo va, Pathianina he hun hi a thlan, a hun ruat bik, appointed time, tihna a ni. I hun tawn mek te han kal chhuah a, han break through, han chhuah zalen te kha i chak ngei ang. Amaherawhchu chu hun bi, chu break through va nei tur chuanin hun ruat bik, appointed time, a lo awm si a ni. Chumi hma chuan lang lo lamah zung kaia chhanlenna a lo awm hmasa dawn tihna a ni. A pathumnaah chuanin thil mak lang si lo hmanga fiahna. He thla atan hianin Adar thla kha a rawn awm ta a, Purim thla an ti bawk a, chu chu Estheri thawnthu atang khan kan hria ang a. Kan hriat theuh angin Estheri buah hianin Yahweh, Pathian hming hi ziah lan emaw thai lanin a awm lo va. Bible bu pum kan en pawh hian Estheri buah chiah hianin Pathian, Yahweh, Jehovah, an hming hi a lang lo a ni. Rabbi te chuanin hei hi thil thleng palh a ni lo a, tih luihna avanga Thailand a ni lo niin an sawi bawk. A chhan chu Adar thlaah hianin Pathian hianin thil mak a rawn thlentir hianin lang hluai si lo, inthuk ru tak si hian a rawn thlentir vang a ni. Deliverance, chhanchhuahna miten an chang te khanin thil thlen dan pangngai ang maiin a rawn lang a, tin malsawmna te, hmuingilna te a lo thlen khanin thil thleng palh ni ang ten a rawn lang dawn a. Tin Pathian ina a hnathawh mak thil ropui tak a rawn thlen tir divine intervention te pawh kha khawvel chuanin vanneihna tiin an sawi ngei ang. Tichuan, Adar thla chu chung zawng zawng a lo thlen vawr tawp thla chu a ni a. He thlah hianin Pathianin a thil mak a tih zawng zawng a ruk a, a lo tih zawng zawng te chu hai lan a, tar lan a a awm thla a ni dawn a ni. Chhanchhuahna, zalenna, deliverance kan tih te pawh a lo thleng tawh dawn lo emaw kan tih huna rawn thleng tur kha a ni dawn tihna a ni. Estheri Bungli Changsawm pali kha lo en ila. Tun ang huna i ngawih reng chuan hmun dang atanga chhanchhuahna leh thawvenna Judate tan lo awm pawh ni se, nang leh i pa chhungkua chu kan boral dawn a ni. Hetiang hmun atana he lal nihna lo chang ta hi i lo ni reng thei asin, tunge hria? a ti a. Hei hi Mordecaia'n Estheri hnena a sawi a ni. Hetiang hun atana a han tih chuan hun awlsam a ni lo tih a chiang em em a. Hun harsa, Lalin thu a chhuah tawh Juda mipuite chhuat tura thupek chhuah vek tawh. Mordekaia khaihlum a nihna tur dawhsan siam a nih vek tawh hun. Heng hun khirh takah hian Pathian chuanin mak tak si, ropui tak siin a thil tih theihna chu a rawn lantir a, chu chu a dar thla ngei hi a ni. Chu thla chu March thla 2026 hi a ni ang. Heng thla pathumte hianin thuruk pawimawh tak an puan chhuah te chu hengte hi an lo ni ta a ni. Pathian chuanin i rinna chu thlasik hun chhung khan a lo fiah ang a. Chu chu Tishrei thla he kum sanga zasarih 86 a inṭan chiah a thla bul chutah chuan Thlasik a la nih hma, engkim i sengkhawm hun lai, tisa leh thlarau lamah te, chung i sengkhawm te chu eng ang chiah nge an nih tih i fiahna chu thlasik lai khan fiahin i awm dawn ta a ni. Tichuan, chu thlasik lai chuanin Pathian nena in inbiakna alh hluah hluah mai, i han tawngtai pawh a tui tak tawngtai hluah hluah thei a i awmna te kha a rawn reh ang a, mal ngawih ngawih, khawhar ngawih ngawih anga inhriatna kha i nei dawn a ni. Chumi hnu chiahah chuanin hualbea inhriatna hun kha fiahna kha a lo thleng leh ang a. Chu hun a ral chiah chuanin lang lo lama chhanna thingten lei hnuai lama zung an kaih ang a, i zung i kaih hun lang lo lama i chhanna hun kha a rawn thleng ve leh dawn a ni. Tichuan chumi hnuah chuanin Pathianin thil mak a rawn thlen tir, lang hluai si lo hliah khuh taka thil mak rawn thleng kha chumi hun chu i daikai leh dawn zawk a ni. Chu chu i mimal nunah enge a tangkaina engangin nge i lo dawn sawn anga, engangin nge hma i lo lak ang? January atanga March 2026 hunah tak hianin thlarau lamah eng angin nge i chhan? I rinna chu i feelings, i emotions, thil leng vel leh miten thu an rawn sawi te khatiangah chauh khan innghat nge nia i zung, i bulpui chu Lal Isua Krista-ah Pathianah a innghat tih i hriatfiah hun a ni dawn zawk a ni. Lalpa kha i bula awm anga i hriat lai chauha amahah rinna i nghat a nih chuanin hualbea i awm a, fiahna i paltlang hunah khanin fiahna paltlang thei loin i lo kehchhiain i lo tlu thei a ni. Tin, Lalpa rinawmna hi i hring nunah hmasawnna hmuingilna a awm chauh a i ring a nih chuanin Pathianin thil mak a tih thin lang lo lama a rawn chetna kha i hmu thei tawh lo anga tikhan riang tak mai Lalpa hianin a kalsan tak tak nia i inhriatna ang khanin i awm reng thei dawn a ni. Lalpa hianin tanpui ve lo che nia i hriat a mite hmaah te langsar taka khatianga i tih chuanin Adar thla a thil mak a rawn thlen tir a, langsar si lo mahse thil ropui tak a rawn thlen tir hun kha i chang ve loin i hmu thei ve dawn lo a ni. Heng zawng zawng hi hremna a ni lo a, min buatsaihna vek a ni. Kalhlen kut a awm hma khanin Israel te kha fehin an awm a. Aigupta rama an sal tan laia an zavaia an chhuah hma khanin ram chhungah thimna a lo thleng a. Thihna hneha kaihthawh a nih hma khanin Lal Isua kha thlanah a awm hmasa a ni. Chuvang chuan tun hunah hianin tawngtai harsatna te, Lalpa hi hla vawng vawnga hriatna te i nei a nih pawhin Lalpan a kalsan lo che a, a hlat lo che, amaherawh chu a buatsaih zawk che a ni. Thlasik laiin thingten an zung thuk tak a, an kaih a, nipuia rah mawi tak, par mawi tak an chhuah thei tur ang khanin tun hunah hianin i zung nghet taka i kaih hun, i inbuatsaih hun chu a ni zawk a. Tichuan, nipui a rawn thawh anga nghet takin rah i chhuah thei zawk dawn a ni. Tichuan, heng thla thum chhung hianin eng angin nge i lo inbuatsaih ang? Pakhatnaah chuanin i tawngtai dan ki leh tawngtai laia i awm dan ang kha thlak rawh. I tawngtai khanin Pathian hnenah harsatna te bang chhah tak mai te kha laksawn sak tur chein dil lo la. Chumi aiah chuanin chung chu hmachhawna lo do let a ding nghet thei turin dil zawk rawh. Lalpa, hengte min lak kian sak rawh. Lalpa, kan chhungkaw hi kan buai min tih fel sak rawh. Lalpa, chumi khami chu ka buai tum min tih fel sak rawh. Chutiang zawnga tawng loin, Lalpa, chumi khami chu ka buaina a ni. Chungtiang khatiang chu kan chhungkaw hi kan hmachhawn a ni. Hengte hi hmachhawn thei turin huaisenna min pe la, chakna min pe la, min ti nghet rawh, tiin dil zawk la. Jakob-a bung kha chang hnih atanga chang liah chuan heti hian a inziak a, Ka unaute u, fiahna hrang hrang in tawh laiin lawmna hlirah ngai rawh u. In rinna fiah a nih khan a ti chhel zawk che u tih hria ang che u. Chhelna chuan tih tur chu famkimin thawk se la, tichuan engmah tlachham lovin in lo famkim anga in lo puitling thei ang, tiin a ziak a ni. Hual beh a, i awm ang khanin tawngtai la, chutah chuan Lalpa min chhan chhuak nghal rawh, chumi chu ti ang zawnga ni loin nitin i eikhawp pe tur chein Pathian hnenah dil la. Hual beh a, i awm chhunga lo hmachhawn thei turin chhelna, chakna te pe tur chein i dil bawk dawn a nia. Tin zing tin mai hianin tawngtaia thil tawi te fel fai taka tawngtaina a awm a, chu chu Lalpa Vuinniah hian ka mamawh tawk angin min ti chak la, ka mamawh tawk min pe ang che tiin naktuk atan kar leh atan dil loin vawiin nia i mamawh tawk ang zela thuam chak tur chein Lalpa i lo dil dawn a nia. A pahnihnaah chuanin lang lo lama i chhanna kha ring tlat rawh. I thlarau lam nun kha i hmuh theih a mi ang khanin teh lo la. Hebrai bungsawm pakhat chang khat chuan heti hian a sawi a, Rinna hi thil beisei te a taka awm ngei tih hriatna, thil lang lo te hmuhfiahna a ni, tiin. Shevat-ah chuanin thanlenna chu hnuai lam atangin hmuh theih loh atangin a inṭan a, chutah chiah chuan i rinna i nghat ve tur a ni. A lang lamah hmuh theihah engte ual nia inhre loin chhang lo niin inhre mah la, Pathian hmaa i kuna, nitina i tawngtaina i tih luia i bei chauh chauh chuanin lang lo lamah nghet takin zung i kai dawn a ni. A pathumnaah chuanin i harsatna zawn i hre chiang tur a ni. Bible chhiar i harsat em? Bible i han chhiar a, engmah a hrefiah thei lo. Chhiar liam puat niin i inhria em? Emaw, fakna hla te i han sa a, a hmaa fakna hla i han sak a, i thinlung zawng zawng Lalpa i fak ang kha thleng pha thei loin i inhria em? Nge tawngtai lamah harsatna i nei? A eng ber pawh chu lo ni sela, khang i harsatna zawn kha uluk takin ngaihtuah la, A hma ai nasa in han nawr la, Bible chhiar harsatna i neih chuanin ni khatah minute 15 atang ten Bible kha han chhiar la. Bible vawng emaw, documentary emaw miten an sawina ringawt kha en loin nangmah khan Bible-a thuziak kha eng nge a nih tih hrethiam thei tur khawpin chhiar la. Chhiar nawn chhiar nawn la, nangmah hna a thawh hma kha chu khati khan nitinin i bei chau chau ang a. Tin tawngtai lama harsatna kan nei a, kan tawngtai a pawp lo, kan tawngtai a tui hnang lo nia kan hria a nih pawhin nikhat atan nikhat hrehawm a tawk tih ang deuh khanin zawi muangin minute sawm, 15, 20 teh khanin nitin mai khanin kan inset anga kan tawngtai lui fan fan anga tin tawngtai hian fakna Pathian hnenah kan hlan anga lawmthu kan sawi anga khati khanin kan duhna kha dil nghal tawp lo khanin amah khan kan lawm zia te a malsawmna kan dawn nasat zia te kan ngaihtuah anga a hmaah khanin lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan kan lut hmasa thin dawn a nia. Tin fak hla te pawh kan sa peih lo a, kha kha min mawlh thlawt lo nia kan hria a nih pawhin kan ngaithla ang a, kha hunah khanin kan va cheng tlat ang a, kan play ang a, kan ti nawn awn awn ang a, chutah chuan Lalpa hianin a thil tih theihna chuanin kan hmuh theih si loh, kan hriat loh lai khanin min lo chelh tlat ang a, chutah tak chuanin chhuah zalenna va hawlh pawpna, breakthrough, chu kan lo chang ngei thei dawn a ni. Awle, khati zawng kha tun chuma video kan rawn leh chhuah theih te chu a ni e. Thlirtute inzavaiin Lalpan tichakin malsawm theuh cheu rawh se.